Dawnga Varte hian Lalber sipai te kan ni ti kharon ri khoi sa Lalber sipai kan ni ti hian ni mela Christian hun number zali pariat thi in sale lok tiang Lalber sipai kan ni thi se na tlan kan ni Lal Christa ta do pui turi sipai akan insia ti lau makan ma se limin kanzar lalben sipai pol khwai tu chuan kan thin lungan hitsa lalber sipai kan ni afakla kan sa rin o mina rong kan bola kan lalber rong pitsu lên khom lại mà ni an sak tok pi chon rin aian a thu kian chian chia lo te hi ol ve khop me ya sang ni nan sare lo kang Lalber sipai kan ni aming lo min kan kan lal iswa an khen bea a chung aming ong chu lal sipai kan ni kan lo le pa kan chia lal iswa min soy gan kan